Doctor fimkhur loh vangin Serchhip Hospital ah naute a thi a, chumi avang chuan zangna dawmna pe turin an phut a ni, sorkarin a phut. Serchhip District Hospital a nau chunga thi an awm avangin zangna dawmna thahnem tak pe turin Mizoram sorkar hriat tir a ni. Mizoram State Consumer Dispute Redressal Commission State Consumer Court chuan Serchhip District Hospital a Malsawmkima tlangpui khua nau chunga a thih avangin Mizoram sorkar chu zangna dawmna nuai sawmnga pahnih singhnih zariat pe turin a ti. Thulakna Lenkawl tarlan danin kum sanghnih sawmhnih pakhat khan Malsawmkimi hian nau nei turin Serchhip District Hospital a inentir a, ultrasound te tih a nih hnuah nau nei turin admit a ni. Admit a nih hnu hian damdawi hmangin nau vei chawp tir a ni a, damdawi hmanga nau vei tir a nih ni hnihna zan dar riat leh a chen ve a. Naute a thisain a hring a ni. Nau veitir a nih hma hian naute leh a nu hi an tha vekin doctor chuan a ngai a, mahse naute hi thisa a pian hnu lawkah thiput neiin a thih put a thiput chu a nasat tak avangin a hnu lawk zan dar sawm leh minute sawmliah Malsawmkimi hi chu postpartum hemorrhagic PPH avangin a thi ve leh a ni. Malsawmkimi hian a hmain nau vui lai a lo chhiat tawhin neih pangaiin nau pathum a nei tawh thung a ni. Malsawmkimi thih chungchangah hian a pasal Zaithankima chuan fel hlel awm nia ngaiin Guwahati High Court Aizawl Bench ah a zual ko a. Guwahati High Court hian Serchhip District Hospital in Malsawmkimi an enkawl danah hian fel hlel awm ngei nia a hriat avangin cheng nuai nga an lo chawi tir tawh a ni. Chutih rualin zangna dawmna tam zawk phut a hmun danga an zual ko duh anih pawhin an phalsak. Zaithankima hian State Consumer Court ah thubuai theih lutin a zual ko leh ta a ni. News pakhat in ti hian a rawn tarlang ve bawk a ni. He thil thleng avang hian social media Serchhip District Hospital chuan dem a hlawh nasa hle a. Mizoram sorkar pawhin Magisterial Inquiry dinin Serchhip DC District Magistrate chu enfiah tir a ni. Magisterial Inquiry report hian Medical Expert team in enfiah ni se tia rawtna angin Aizawl Civil Hospital atangin Malsawmkimi thih danah tihsual emaw Fel hlel a awm em tih enfiah tir leh a ni a, Malsawmkim hian nau vawi engmaw zat a lo chhiat tawh avang leh amah pawh kum sawmli lai a nih tawh avangin engtik lai pawh nau zai chhuah theihna hmun pan tura tih awm tak a ni tih chu medical expert te ngaihdan a nih thu an report ah hian a chuang a ni. Thubui an thei luh chhanah hian Principal Director Health Service chuan Tlangpui Health Sub Centre a inentirna atanga a lan dahin Malsawmkim hian Anemia with Chronic Hypotension a vei niin a ngai a, chu chu Serchhip Hospital a doctor te hian ngai pawimawh lovin anemia atan hian an enkawl zui lova, heng te avang leh doctor an nihna anga an mawhphurhna an hlen tawk loh ah ngaiin Serchhip District Hospital a thawk te hi thiam loh a chantir ta a ni. Serchhip District Hospital ah hian Malsawmkimin nau a neih lai hian hospital a thawk nurse ni lo midang ai kalin a enkawl a, hei hi State Consumer Court chuan a ngai serious hle mai a, hospital a nurse hnathawk te hian anmahni tih tur ti lo a midang damlo an enkawl tir hi State Consumer Court chuan pawi a ti tak zet a ni. A dunu pawngsualtu kum sawm tang turin hrem, Khawthlir News. Kawlsip Fast Track Court in a tunu pawngsualtu H Khupa kum sawm sarih chu kum sawm chhung lung in tang tur leh cheng sanga chawi turin a hrem a ni. A tunu pawngsualtu H Khupa kum sawm sarih hi Kawlsip Fast Track Court Judge Pu R Valal Ena chuan thawhleh ni November ni sawmpariat khan thim loh a lo chan tir tawh a, vawiin khan hrem a nih dan tur hi ngaihtuah a ni. Thubuai ngaihtuahnaah hian sorkar ukil Additional Public Prosecutor chuan pawngsualtu hian a tunawi hi a pawngsual ngei tih finfiahna tha tawk a awm avangin dan hnuaiah a na thei ang berin hrem turin court chu a ngen a. Thubuai neitu aiawha ding ukil chuan hmeichhe naupang hi pawngsual a ni ngei tih finfiahna a awm mah se doctor report atangin pawikhawihna thlen hun chu a rei deuh a rei deuh tawh avangin naupang laka pawikhawihna thlen dan chu Eng ang taka serious nge tih finfiah harsa a tih tawh avangin nep deuh zawka hrem tur a ngen ve thung a. Heng ngenna hrang hrang hi ngun taka ngaihthlak hnuah Kawlsih Fast Track Court Judge Pu Al Vanlal Ena chuan pawikhawihtu H Khupa chu kum sawm chhung lung in tang tur leh cheng sanga chawi turin a hrem a. Pawisa chawi tur hi a pe thei lo anih chuan thla khat dang a tan belh dawn a ni. Kumin March ni 13 Champhai District Hruaikawn kawnga Zokhawthar Police ten heroin hawng zali sawmli an man a, a neitu ber nia pawh Henry Lalbiakzinga thubuai chu a la kal mek zel a. Henry Lalbiakzinga hian Special Court NDNPS Act Champhai Judicial District hnenah bail a dil a, a dilna hi nimin piah khan Special Court NDNPS Act. Champhai Judicial District chuan Henry-a ukil leh sorkar ukil te thusawi ngun taka a ngaihtuah hnuah bail a dilna hi a hnawlsak ta a ni. Henry-a ukil te hian Henry-a kut atangin dan phal loh thil engmah an man loh thu te, a hriselna a that loh thu te, man a nih laiin BNSS section 47 leh 48 in a phut anga man a nih chhan hrilh hriat a nih loh thu bakah a chhungte leh a leina hnai te pawh hrilh an nih loh thu te hmangin bail an dil sak a ni. Hetih lai hian sorkar ukil te chuan Henry-a hi he thubuaiah hian a inhnam hnawih ngei ni tih a lan thu leh amah an manna dan bawhchhiatna a awm loh thu te an sawi ve thung a. Henry-a hi thiam loh chang thei dinhmuna ding a nih avangin thubuai ngaihtuah a nih laia lo chhuah lei lawk chu a rem loh thu an tarlang ve bawk a ni. Special Court NDNPS Act, Champhai Judicial District chuan sorkar ukilte thusawi chu pawmpui Henry hi thubuai ngaihtuah a nih lai chuan jail-a la awm rih turin thuthlukna a siam a. NDNPS Act, Section 35 leh 45 hnuaiah Henry hian hre reng chu dan phal lo tih anga ngaih tur a ni tiin bail a dilna hi a hnawlsak ta a ni.